chuan next hi chuanin Zayn Malik lo hrianga singer One Direction ami Zayn Malik ka lo nia mipui sketchwork tho chuan next hi chuan hei ka thian pakhat ania kan ji ve mai chuan next hi chuanin Green Rocket TV mi te nia BZ te uzo te lil to te khalo nia chuan next hi chuanin hi chapchar ku ta mi hei an chero dance lai 𝐘𝐞𝐚𝐫 hi te video te hi ka channel dang a hian a awm tlabanga a link hi description a hian ka danga a video in endu chuan a en thei veka next hi chuan sila lumzuali in hrianga Miss Mizoram ni thin 2018 haning hria hanu kha 𝐘𝐶𝐘 chuan next hi chuanin Pirates of the Caribbean ami khania Jack Sparrow kha pa khania pa khania chuan next hi chuanin JB in hrianga Justin Bieber hei poi ka zik na rei to tu kum khat ai tamai to ang pa khania chuan next hi alas nan hian hei kalem hi ka zik ve a 15v3 a chuang lai nia ka zik ve to ka chuan hei te hi ka video te hi pic kalem zik te hi nia